Kan video thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tuma kan movie rawn recap leh tur chu Aquamarine tih kha a ni a. A hmasain kan video te hmuhnawm min tih zawng a nih chuan like, comment leh subscribe te kha min han tihsak leh zel turin kan sawm cheu a. Min lo share sak thei a nih phei chuan kan lawm viau ang. Thian tha tak pahnih, Hailey leh Clary te chuan an nipui chawlh hun tawp lam chu kham lo takin tuipui kam Bay Bridge Tampa bulah hian an lo hmang mek a ni. Hetianga hun an hmanna chhan chu Hailey-in Australia a pan leh dawn vang a ni a. A nu hna avang hian hmun hrang hrangah te an kal kual thin a, marine biologist hna a thawk mek a ni. Hetia hlim taka hun an hman lai hian Hailey chuan Clary hnenah an chawlh hun chu a zawh tep tawh thu leh tuipui lamah chuan a la kal ve loh thu a sawi a. Mahse Clary chuan engah vak mah a lo ngai lo a ni. Hemi ni chu hnu lamah hian an thian dun chuan Clary pi leh pu te dawr chu an tihfel pui a. Hemi hnuah hian in lam an pan ta a, an haw kawngah chuan Leonard-a hi an tawk a, ani hi an khua a mi maksak ve tak niin, a lo be lum lam viau nain Hailey te thian dun chuan an hlau deuh hlek a, in a thlen chuan Hailey chuan a thuamhnaw leh a thil te chu pek fel la duh lovin chutia a thiannu han kalsan mai chu a ngai ngam thei lova, hei vang hian a nu nen chuan an inhauh phah hial a ni. Hailey chuan a nu hna avanga hmun dang danga an insawn reng ngai chu a ninzia te a sawi a. An insawnna apiangah lah chuan mi thar anga a awm zel a ngai bawk si a. Hengte hi anni naupang tan chuan a nuam lo ve bawk viau a ni. A nu chuan a han thlem dawn viau a, mahse Hailey chu a luhlul tlat avangin a nu chuan a ning ta viau mai a, chuvangin a ngaihsak chhunzawm tak loh phah a ni. Tichuan a chhuahsan nghal daih a, zan a lo nih chuan Hailey leh Clary te chu tuipui kamah bawk chuan an inhmu leh ta a, hetah hian an pahnih chuan Hailey a cham hlen theihna tur an thiam dan ang tawkin an ngaihtuah ve nasa a. Chutia an tih lai chuan fiamthu hian Hailey-i chuan duhthu a han sam a, A tih dan hi dawi han cham kual vel ang takin a ni deuh bawk a. Fiamthu mai a tih mah ni se, he duhthu a sam hnuah hian thlipui na tak hi a rawn tleh vak mai a. Chu chuan tuipui kam chu a nuai nasa hle nghe nghe a ni. Chu thlipui hnu hma chu a tukah chuan a lang chiang viau mai a, thil chu a ching darh nasa hle a ni. Hailey te pahnih pawh chuan a hmun chu an theih ang angin an va en chiang ve a. Clary pi leh pu te chuan Ray-a nen thlipui hnu hma chu an theih ang angin an tifai a. Hetih lai tak hian Clary chu pool hnai takah a va kal a, a tla ta hlauh mai a. Hetia a tla lai a hmuh hian Hailey chuan Ray-a chu Clary chhan chhuak tur chuan a hrilh nghal vat a. Pool chhungah Clary chuan eng emaw hi a hmu tlat mai a, chu thil chuan a lo en reng leh nghal a. Clary chuan a hlau hle mai a, a theih tawpin tui chhungah chuan a au vak a. Hetia hlauthawng taka a awm lai hian Ray-a chuan a lo chhan hman chiah chiah a. Tichuan pool atang chuan a la chhuak ta nghal a. Hetia a lo chhuah ve leh hian Clary chuan hlauthawng em em hian pool chhungah chuan shark emaw thil danglam tak a awm thu a sawi bawrh bawrh mai a. Pawn lama mite pawh an ngaih a tha thei bik lo va. Tichuan Clary pi chuan pool chhungah chuan luhsak turin a han ngen ve ta ngawt mai a. Hei bakah hian Ray-a hnenah chuan Thuchiang a awm hma chuan pool chu khar tir rih turin a hrilh a ni. Naupang pahnihte pawh chuan a hmun chu an chhuahsan ve nghal a. Hetia an chhuah pah hian Clary chuan a thil tawn chu a thiannu hnenah chuan a han sawi a. Mahse Hailey lah chuan a thusawi lam ai chuan Ray-a an star dun em emin a chhan dan vel chu a lo tuipui zawk viau a. Mahse Clary chuan a thiannu in a ngaihsak lo chung pawh chuan a hrilh mawlh mawlh tho va. Chu thil nung chuan amah chu uluk takin a lo en thu te a sawi a. Chu thil a hriat chuan Hailey chu a phur ta viau mai a. A thiannu nen chuan pool chu zan dar kuaah en turin ruahmanna an siam ta a ni. Tichuan chumi zan chuan an pahnihin pool chu an hun tiamah an thleng dun a. Hailey chuan a thiannu thil sawi ban theih loh chu fiah ngei a tum ta a. Tichuan pool-ah chuan chaw te thlakin koh chhuah an tum a, mahse a tirah chuan awmzia a nei phah lo khawp mai. An pahniha an inbiak mawlh mawlh lai chuan pool chhunga thil awm chu a lo chhuak a, hmeichhe hmeltha tak mai hi a lo ni a. A mei vel a han tih chet chiah chuan Hailey te chuan an thil hmuh chu mermaid a ni ngei tih an chiang ta a ni. A tirah chuan Hailey te chuan an hlau deuh va, mahse an hlauhna tikiang tur ni awm tak hian a thil tih theihna hmang chuan tui phone lian lo tak tak hi a han siam vel a. Tichuan chumi hnuah chuan inhlau lo tawn ta ve ve in an inbe ta bawrh bawrh a. Chu mermaid chuan a thil tih theihna nep zia leh a pa chu a ropui zia a hrilh nghal a. A hma zana thlipui rapthlak tak pawh kha a pa tih a nih thu te a hrilh bawk a. He thu an hriat hian Hailey te chuan engvanga ti nge a nih an han zawt a. Mermaid chuan a pa thu awih lovin An in atangin a tlan bo a, hei vang hian he thil hi a thlen thu a sawi a ni. An in atanga a tlan bo chhan an han zawh chuan a duhzawng ni lo neih tir an tum vang niin a sawi a ni. Chutia an inbiak lai chuan Leonard-a khan thawm a hriat avangin pool chu a rawn pan a. Naupangte chu an inthiar fihlim hman hlauh va, Leonard-a kal bo hnuah chuan an inbiak chhunzawm leh a. Hailey-i chuan a tuk zingah an rawn kal leh tur thu a hrilh a, midangin an hmuh loh nan fimkhur turin a chah bawk a ni. A tuk zingah chuan Hailey te pahnih chuan pool atang chuan thawm an hre ta tlat mai a. Tichuan hmanhmawh takin pool chu enfiah tur chuan an kal a. A hmun an thlen chuan Leonard-a chuan pool a tui chu a lo paih tih hi an va hmu a, mahse mermaid kha an hmu ta miah lo va, a ngaihna an hre lo hle mai. Hetia an ngaihtuah lai tak hian an bul hnai chhuar atang chuan thawm an hre ta tlat mai a, chutah chuan mermaid kha a awm ngei an ring a, an rin ang ngei chuan a lo awm hlauh bawk a ni. Hailey chuan engtia chhuak thei nge a nih a han zawt a, chu mermaid chuan chhangin mermaid te chuan chhunah ke an neih thu te a hrilh a, mahse ni a tlak ve leh mei pangai an nei leh thin thu te a hrilh a ni. An hnenah chuan a hming chu Aquamarine-i a nih thu te a sawi a. Hailey-i leh Claire-i te pawh chuan an hming an hrilh ve a. Aquamarine-i chuan engmah a hak loh avangin an kawr chu an hak tir a. Hemi hnuah hian Claire-i room-ah chuan an kal a. Hetih lai tak hian Aquamarine-i tuikep phone anga an hmanah chuan mi hian an rawn call ta tlat mai a. Phone a han hman dawn chuan Hailey te chuan an kalsan a. Amah betu hi a pa kha a lo ni a. Hailey-i te hnenah chuan an ina let leh turin a pa hian ni thum chauh a pek tur thu a sawi mai a. Mahse a let leh ringawt hi a tawk lo va. Hmangaihna hi a awm ngei a ni tih finfiahna a neih a ngaih tur thu a sawi bawk a. Hetianga a tih chuan a pa ten. Pasal nei tura an ruahman tawh chu an sut leh tur thu te a sawi a. An hnenah chuan an mi leh sa te chuan hmangaihna an rin loh thu a sawi a. Amah lah hian hmangaihna chu a awm ngei a ring bawk si a. A pa pawhin hei vang hian a danglam bik nia a rin thu a sawi bawk a ni. Ekua Merini chuan thil awm dan chu a hrethiam lo khawp mai a. Hmangaihna awm dan chu a hrethiam miah lo va. Hei vang hian a hmangaih ni tur leh hmangaihna a hriatthiam theih nan Ray-a chu a thlang ve hmiah mai a. Tichuan Ray-a chu a inbual lai tak hian a va bia a, amah chu a hmangaih leh hmangaih loh thu a va zawt ta thawr mai a. Mahse Ray-a lah chuan a lo hnar nghal daih thung a ni. Chutia Ray-a'n a hnawl nghal avang chuan a hmelhriat Hailey te pahnih tanpuina chu a dil a. Hailey-i te chuan puih chu an chak vak lo va, a chhan chu an star em em midang lo tihpui daih chu an duh lo a ni mahna. Mahse Ekua Merini chuan mermaid an pui a nih chuan an duhthusam pakhat a thlen dik theih tur thu a hrilh a, chuvang chuan puih chu an remti ta a ni. Hailey-i te thian dun rilruah chuan Hailey-i te an pem lohna tur duhthusam chu a lang hmasa ber a. Hetih lai hian Leonard-a chuan a hma lama Aquamarine-i awmna pool chhuatah khan thi hi a lo hmu a. Eng tak chu ni ang maw tiin a ngaihtuah nasa hle a ni. Tichuan hmeichhe pathum te chu Clary te inah chuan kalin khawmuala thil awm dan a hriat theih nan an magazine neih ang ang te chu an han chhiar tir a. Hemi pah hian a tuka fair an neih tur atana awm dan tur leh inruahmanna an neihpui bawk a. Hetah hian Ray-a chu chhai thluk tir theih an inbeisei a ni. An thil zirtir chuan rah tha a chhuah nghal a. Ekua Merini chuan fair-ah Ray-a chu hun tam zawk a hmanpui thei hlauh a ni. Hetia hun an hman lai hian Hailey te thian dun chuan an lo en ve reng bawk a. Ray-a chuan Ekua Merini chu dil ah lawngin a chuanpui a. A ngaina hman viau tawh hi a lo ni a. Hetah hian lenchhuahpuiah sawm a tum a. Mahse zan a ni mai dawn tih a hriatin Aquamarine-i chuan Ray-a chu a tur hmanhmawh ta sek mai a, a chhan chu mermaid-ah a chan leh mai a hlauh vang a ni. Hailey-i te pahnih pawh chu a ko nghal vat a. Anni pawh chu lo lang nghalin an hrethiam nghal mai a. An bula lawnga chuang ve te chu Aquamarine-i vaukama a kal theih nana pui turin an tanpuina an va dil a. A chhan siam chawpin an thiannu chuan taksa lamah harsatna a neih thu an sawi tawp mai a ni. Tichuan anni pawh chuan emergency a ni tih hriain an theih ang ang chuan lo puiin Aquamarine-i chuan vaukam a thlen hma theih phah a. Ray-a chu hrilh hai takin a kalsan ta tawp a ni. Vaukam a lo thlen veleh chuan Aquamarine-i chuan A thiante hnenah chuan zana a awmna tur tui a mamawh thu a sawi nghal a. Hailey-i chuan tuipui chu a lo kawh hmuh a. Mahse Aquamarine-i chuan tuipuia a awm chuan a pa in a awm tih a lo hriat theih thu sawiin tui phone hmanga a hruai haw daih tur thu a sawi a. An pathum chuan tih dan tur an han ngaihtuah ta vang vang a. Tichuan Claire-i chuan awmna tur remchang a hre chhuak ta hlauh mai. Water Tower ah hian hruaiin a lo remchang phian tak a, chuta zan hun hmang tur chuan Aquamarine-i chu an thlah ta a ni. Claire-i te pahnih chu chumi zan chuan Hailey-i room ah an riak dun a, an thil tawn te chu an sawi nasa khawp mai a. Hailey-i chuan an duhthusam chu a mamawh em em thu a sawi a. Mahse ni hnih chauh chhung chuan an inhmangaih tir theih chu an ring chiah lo va. Chuvang chuan Aquamarine-i lan dan te chu thlak an tum ta a. Hailey-i kawr ringawt ni lo chuan a aia nalh deuh hleka thlak sak an tum ta a ni. Tichuan an pahnih chuan zingah Tampa khuaah hma taka thuamhnaw lei tura kal an tum ta a ni. Tichuan an ruahmanna ang chuan a tukah Aquamarine-i hruai chung chuan thuamhnaw te leiin a sam te an siam tir pah a, an zawh chuan an haw nghal vat a. Mahse an haw hnuah hian Aquamarine-i chuan bengbeh a duh ve thu a thiante chu a hrilh a. Claire-i chuan a bengbeh neih sa chu pek a han tum chuan Aquamarine-i chuan starfish bengbeh kher a phut tlat mai a. A thiante pawh chuan chu chu a inhmeh an rinpui viau bawk a ni. Aquamarine-i chuan a thiante chu tuipuiah chuan a hruai a, chutah chuan starfish chu an hmuh tur thu a hrilh a. Anni pawh chuan a thu chu zawmin starfish chu mansak an han tum a, mahse Claire-i chuan tui a hloh avangin Hailey-i chauh chu tui chhungah chuan a lut ta a ni. Starfish zawnga Hailey-i a buai lai chuan Aquamarine-i chuan Claire-i hnenah chuan hmangaihna a hriat chhuah dan chu a hrilh a. A thil sawiah chuan inngaizawng pahnih chu kum eng emaw liam ta ah a hmu ni a sawiin an pahnih a chet vel danah chuan an inhmangaih zia chu a hria niin a sawi a. Equamarine-in a thil sawi atang chuan chu inngaizawng te pahnih chu Claire-i nu leh pa te tih an hre ta a. Equamarine-in Claire-i nu leh pa te a hmuh theihna chhan chu Claire-i nu leh pa te hi tuia an tlak hlum vang a ni a, tuia an tlak hlum hnu hian Claire-i chuan tui a hlauh phah a ni. Equamarine-i chuan Claire-i hnenah chuan a nu leh pa te chuan a nun chu nuam ti taka hmang tur leh hlauh nei lo turin an duh a rin thu a sawi a. Hemi hnuah hian an pathum chuan dawr pakhatah intihdaih nan theitui te an in a. Hetih lai hian Cecilia-i te thian dun chu an rawn kal a, Ray-a chuan Equamarine-i ni lovin Cecilia-i chu a duh zawk thu leh chhuahpuiah pawh a sawm thu te an rawn hrilh a. Equamarine-i chu lo inthiar fihlim turin an hrilh pah bawk a. Equamarine-i chu he thu a hriat hian a thinrim hle mai a, hmangaihna a lo ring chu mawl a intiin tlanbo a tum ta mai a. Clary te pahnih chuan an in lama a haw ngei an ring a, chutiang a nih chuan an duhthusam tur kha a awm dawn si lo va, an buai rilru viau mai a. Mahse Hailey-i chuan beidawn mai chu a tum lo a ni. Clary hnenah chuan Ray-a chu thil va zawt chiang turin a ti a, ani chuan Equamarine-i chu a va um zui thung a. Tichuan Clary chuan Ray-a chu pool party-ah hian va hmuhin, chutah chuan Equamarine-i a bansan mai chu mak a tih thu te a hrilh a. Ray-a chuan Cecilia-i hnen atanga Equamarine-in ngaihzawng a nei tih a hriat avanga bawh zui a nih loh thu te a lo sawi a. Ngaihzawng nei reng chu tihbuai a duh loh thu a sawi a ni. Clary chuan Cecilia-i thusawi chu dawt a nih thu te sawiin Equamarine-i chu a tan a awm thu a han hrilh a. Chu thu a hriat chuan Ray chuan a rilru siam felin Clary chu a zui ta a, Cecilia-i lakah chuan a thinrim hle bawk a ni. Hailey-i pawh chuan Equamarine-i chu va hmuhin. Thil awm theih dan te chu a hrilh a, hmangaihna chu engtik lai pawh a awlsam a nih loh thu te a hrilh bawk a. A chanchin te hrilhin a pa chuan a nu nen chuan hmangaih inti viau chung chuan a kalsan thu te hrilhin thil chu duh dan ang diak diaka a thlen theih loh thu te a hrilh a. Ekua Merini chu a beng dai thei ta hram a ni. Tichuan bathtub ah a inbual tir a, hetah hian an chanchin te an inhrilh tawn a. Clary leh Ray-a te pawh chu an rawn thleng ve a, Ray-a chuan Ekua Merini inbual zawh a lo nghak a ni. Hun eng emaw chen a nghah hnuah chuan an inhmu ta a. Reilo te chu an inbe ve zuai a, a lo let leh chuan Ekua Merini chuan a thiante hnenah Ray-a'n len chhuahpuiah a sawm thu te chu phur takin a rawn hrilh a. An pathum chuan an lawm hle a ni. Tlai lam a lo nih chuan Ekua Merini leh Ray-a te chu an chhuak dun ngei mai a. Clary te thian dun chuan hmun hla deuh atangin an lo thli thlai ve reng bawk a. Helai hmunah hian Hailey-i chuan a nu a hmu tlat mai a, a nu leh hmeichhe pakhat hi an lo inbia a, hetah hian a nu chuan kum sawm teh meuh a lo chai tawh hna chu a hmu tih a hre ta a. Hailey-i chuan chutiang a hriat chuan a nu chu a khawngaih deuh a, an khua chhuahsan chu a nu vang chuan ngaihtuah that a tum ta a ni. Hetih lai hian Ekua Merini leh Reye te chu an lo hlim dun viau a, an pahnih chuan lam te an inzirtir a. Hetia an lam lai hian Cecilia-i kha lo langin an pahnih chu tihbuai a tum deuh a, mahse Clary te pahnih chuan lo inrawlh lo turin an hrilh a ni. Ekua Merini chuan nuam a ti hle mai a, a nuam ti lutuk chu ni a tla dawn hnai tih a theihnghilh hial a, mahse Hailey-i te chuan an lo hrilh leh hlauh a. Tichuan Ekua Merini chuan Ray hnenah chuan a tukah inhmu leh turin a chah ta bawk a. Tichuan Ekua Merini riahna water tank lam chu an pan ta a ni. Hetia an kal hi an rin loh takin Cecilia-i leh a thiante chuan an lo zui ve tlat mai a. Hailey-i te chuan Ekua Merini chu an thlah hnuah chuan an hawsan ve leh mai bawk a. An che vel chu Cecilia-i khan lo thlir rengin chutia hmeichhe pahnihte an haw tih a hriat ve leh chuan water tank-ah chuan eng nge awm a han en chhin a. Chutah chuan Ekua Merini chu a hmu ta tlat mai a, mermaid a ni tih pawh a hrethiam nghal bawk a ni. Cecilia-i chuan Ekua Merini awmna chu a kalhsak ta daih a. Tichuan a car ah chuan a chhuk san tak. A thiante chu thil awm dan hrilh a han tum a. Mahse a thiante chuan an lo haw san daih a. Cecilia-i chuan a ngaihtuahna te chu hmangin Equa Marine-i awmna water tank leilawn chu a dah thla ta daih a. Amah chanpui tur pawh chuan tumah an kal theih loh nan he thil hi a ti a ni. Tichuan a thiante awmna chu a va pan leh a, a thiante hnenah chuan Ekua Merini chu mermaid a nih thu a han hrilh a. Mahse anni chuan a fiamthu emaw tiin an lo nuihzat nasa hle mai a, mermaid chu a awm an ring lo hle a ni. A thiante chuan chutiang thu a sawi avang chuan mawl an tih phah hle bawk a. A thusawi lo ngaithlatute zingah chuan Leonard-a kha a lo tel ve a. Leonard-a hi chuan dawt a sawi a ring lo tlat thung a ni. Hemi zan vek hian Leonard-a chuan a hma lama a thi hmuh kha a lo zir chiang a. Mermaid nena inzawmna nei ngei a ni tih a hre ta a ni. Hailey-i chu an inah chuan awmin a nu hnathawh chungchang chu a lo chhiar ve a. Thil eng eng emaw ngaihtuahin a nu lakah chuan a inthiam lo ve ta deuh va. Amah chauh chu a lo inngaihtuah ni a inhriatna a nei ve ta a ni. A tuk zingah chuan Cecilia-i chuan a pa hnenah water tank-ah chuan hmeichhe pakhat chap thawm a hriat thu a hrilh ta a. Chanpuina a mamawh a rin thu a sawi bawk a ni. Hailey-i chuan a sangha chu Claire-i hmuh tur chuan a keng chhuak a. Claire-i te in a thlen chuan a sangha chu a lo enkawl sak theih leh theih loh thu a zawt a. Mahse hetiang zawnga a sawi hian Claire-i chuan a ngaihthlak duh loh phah a ni. Claire-i chuan an duhthusam chu a thlen dik ngei a la ring che va. Hailey-i chuan an khuaah ngei chuan a awm hlen theih a la beisei fan a. Mahse Hailey-i chuan thil dangte pawh duhthu an sam theih thu a han sawi a. Hetia a sawi avang hian Clary chuan an duhthusam turah chuan thian dang an duhthusam mai tur a ni ang a han ti ve sak a. Hailey-i chuan chutianga Clary-in a tih avang chuan thinrimin thil a hriatthiam loh thu a sawi a, an inhauh chhunzawm phah bawk a ni. Chutia an inhauh nasat em avang chuan Hailey-i chuan a chhuahsan ta hial a. Hetia thinrim leh lungchhe taka a awm lai hian Claire-i chuan TV-ah water tank atanga hmeichhe pakhat An chhanchhuah dawn lai hi a lo hmu a. Chu water tank chu Aquamarine i riahna ngei kha a ni tih a hre ta a. Tichuan hmanhmawh takin Hailey-i chu va um zuiin thil awm dan chu a hrilh nghal a ni. Hetia a hrilh hnuah hian an pahnih chuan water tank awmna lam chu an va pan nghal a. A hmun an thlen chuan news reporter ten Cecilia-i an kawm lai chu an va hmu a. Ani hian water tank atang chuan hmeichhe tap thawm a hriat dan vel te a lo sawi a. He thil an hriat hian Clary te pahnih chu an lungngai hle mai a, mahse tih theih erawh an nei tam lo hle thung si. A thawk mek te lo thlir tawp chu an tih theih chhun a ni rih mai a. Tichuan chhanchhuah hnathawktu te chuan Dolphin lem Ray-a'n Aquamarine-i a pek chauh chu an hmuh theih a ni a. A lo thlirtu te chuan Cecilia-i chu an nuihzat viau a. Amah mai bakah a pa nen chuan zahna nasa tak an tawh phah a ni. Heti taka a pa a tihzah avang hian a pa chuan Cecilia-i car chahbi chu a laksak ta daih a. A pa chuan engvangin nge Cecilia-i chu mite hriat nih a duh em em na chhan chu a hrethiam thei lo a ni. Heng thil thleng hi Hailey-i leh Claire-i te chuan an lo hmu ve vek a, Cecilia-i chu an lo nuih nasa hle a ni. Tichuan an pahnih chuan Aquamarine-i zawng tur chuan an chhuak leh ta a. An mizawn Aquamarine-i chu Leonard-a nen chuan Cecilia-i chetchhiatna chu news-ah enin an lo hlim hle mai a ni. Thil thlen dan chu Aquamarine-i mermaid a ni tih Cecilia-in a sawi kha Leonard-a hian a lo chhinchhiah a. Cecilia-i mizia a hriat chian avangin lo chet khalhin a lo pui hi a lo ni. Leonard-a hnenah chuan lawmthu a sawi mawlh mawlh a. Leonard-a lah chuan engmah a ni lo tiin a chhang ve mai a. Leonard-a chuan mi biak tur an awm chuan a nawm zual thin thu a sawi a. Hei bakah hian a thi chhar kha a pe a. Aquamarine-i chuan a lawmzia entir nan a kuah hial a ni. Aquamarine-i chuan Leonard-a hnenah chuan Mermaid-a chanpui chuan duhthusam pakhat a sam theih thu a han hrilh a. Hetih lai hian Hailey-i leh Claire-i te chuan Aquamarine-i chu an lo zawng nasa hle mai a. Hetah hian Ray-a pawh kha a lo awm a. An nghah ve veng veng hnuah chuan Aquamarine-i chu a lo thleng ta hlauh va. Ray-a nen chuan an inbe ta a. Tichuan thil dang an sawi hma chuan Aquamarine-i chuan Ray-a chuan a hmangaih leh hmangaih loh thu a zawt hmiah mai a. Hemi tum hi chuan Ray-a chuan ni hnih vel chauh an la len dun avangin hun a la awm lo niin a sawi a. Amah chu a ngainat thu te a sawi a ni. Mahse, Aquamarine-i chu Ray-a chhahnaah chuan a lawm lem lo va, a tum dan nena in an loh vang a ni bawk. Chuvang chuan a lung a chhe ta hle a ni. Hetia an inbiak lai tak hian Cecilia-i kha lo kalin Aquamarine-i chu tuiah chuan a paih thla a, a nihna tak tak chu kawh hmuh a han tum a. Ray-a pawh chuan a hmuh chuan mak a ti ve hle a, mahse hetiang a ni chung hian Cecilia-i chu a duh ngai loh thu a sawi a ni. Tichuan tuia Aquamarine-i tla chu chhan a va tum a, a lawng chuan a va kal a. Mahse hetia chhan tuma a chet lai hian Aquamarine-i pa chuan a fanu chu hip let nan thlipui nasa tak hi a rawn tleh tir a. Chu chuan an in lamah Aquamarine-i chu zawi zawiin a hruai a. Hetiang thil an hmuh hian Hailey-i leh Claire-i te chuan chanpui tur chuan an pan vat a. Claire-i pawh chu tuiah chuan a zuang lut ve hmiah a. Aquamarine-i awmna lam chu panin a inhleuh phei a. Aquamarine-i chuan engvanga ani chu chhan duh nge tih a zawh chuan anni chuan an thian a ni a, an hmangaih vang niin an sawi a. He thu hi Aquamarine-i pa chuan a hriat duh ngei kha lo niin thlipui pawh chu a ban phah a, khua a lo veng leh ta nghal vek a ni. Hailey-i te pahnih pawh chuan duhthusam theihna chu an chang ta a, mahse hman an la duh lo va. Hailey-i chuan a tirah duh lo mahse a nu chu Australia-ah zui a tum nghet ta a ni. Tichuan Aquamarine-i chu an mang tha ta a, ani chuan a lo tlawh leh tur thu a hrilh bawk a ni. Ray-a pawh khan lo nang hman chiah chiahin amah lo tlawh leh ngei turin Aquamarine-i chu a chah a, an inmang tha ve ta a ni. Vaukam an thlen chuan Ray-a chuan Hailey-i te pahnih chu Aquamarine-i nen an inhmel hriat tir avangin lawmthu a hrilh a, chu ringawt pawh chu an tan chuan a lawmawm hle a ni. Tichuan chu hmeichhe pahnih te chuan an inhmuh leh hma loh zawng in enkawl tha ve ve tura inchibaiin an inmang tha ta a ni.